Awle, malsawmna daifim thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei ule. Vawiina kan thupui tur chu mamawh chhanna Isua tih a ni dawn a ni. Johana Bungli chang 24. Ka thil tih apiang mi hrilh zeltu mi pakhat a awm a, lo kal ula en teh u Krista a ni thei awm em? a ti a. Awle helai thu hi Samari hmeichhia leh Isua inbiakna a ni a. Samari hmeichhia khan Isua hnenah tui ha leh tawh lohna tui chu mi pe ta che tiin a dil a. Isua'n I pasal va koh la, hetah rawn hruai rawh tiin a lo hrilh a. Hmeichhia chuan, Pasal ka nei hleinem a lo ti a. Isua'n, Ni e, pasal ka nei lo i tih hi ti dik e. Pasal pangai nei tawh a, tuna mi hi i pasal a ni lo reng a ni tiin a lo hrilh a ni. Samari hmeichhia kha pasal panga then tawh a nih thu te leh a hun tawn tuna a chenpui mek a pasal a nih loh thu te kha a lo hrilh vek mai a. Isua'n hmeichhia khan mak a ti em em mai a, a nunhlui A ser miah si lo a lo hriat vek kha mak kha ti em em mai ni. Khua a tlan lut a, khua mite bulah khan ka thil tih apiang engkim mi hrilh vek tu mi pakhat a awm tiin a sawi a ni. Awle, kan nuna thil thleng zawng zawng kan hun kal tawh a mite tuna kan hun tawng mek te hi Isua'n engmah min hriatpui lo leh min hmuhpui lo hi a awm lo a ni. I nuna thil thleng tawh zawng zawng i hun kal tawh a mite tuna i hun tawn mek te i harsatna tawh leh i lawmna pawh engkim a hmuhsak vek che a, a hmu tlang vek a ni. Mahse, a hnenah kan tawngtai thin a, kan dil thin a, kan duhte kan thlen thin a ni. Tinge kan duhna te chu chhanin a awm thin loh tiin zawhna a rawn lut mai thei a, inrilruah khanin engkim hmu tlang vektu leh min hre vektu chuan kan thil duhte chu ngatinge min pek si loh tiin zawhna a lo lut thei a, a chhana chu hei hi a ni. Kan thil duh zawng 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 te hi kan mamawh a ni vek kher lo a ni. Vawikhat ka sawi nawn leh ang, kan thil duh zawng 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 te hi kan mamawh an ni vek kher lo a ni. Faten nu leh pate bulah thil kan ngen in kan dil thin a, a chang chuan tap lawm lawm a han dil chang te pawh kan nei thin a ni. Mahse nu leh paten tap chunga kan dil avang khanin kan tan thil tha lo tur chu kan duh kha min tih hlawhtlin sak chuang lo a ni. Min pe ngai chuang lo a, kan mamawh chauh, kan tan a tha tur chauh min pe a, min tih hlawhtlin sak thin ang hian kan pa Vanami pawh hian a mite, amah ringtute hian enge kan mamawh a, Enge kan tlak chham tih hi a hre chiang em em mai a, thil duh chu thlen thin mah ila, marawh chu kan mamawh chauh min pe thin a ni. Jacob-a bungli chang thumah khan ti hian a inziak a, In dil dik, in dil a, in dil dik si lo va, in hmu lo, nangmahni nawmsak nan hman in tum si a, min ti a ni. Chuvangin kan pa vana mi hian kan tana tha ber tur a hria a, kan thlenin kan dil thin a, marawh chu kan mamawh chauh min pe a, hei hi kan hriatthiam a pawimawh em em mai a ni. A mi tam tak tan chuanin retheihna te hi a lo tha zawk a, a chhan chu kan bo loh phah a, Isua Krista kan hlat loh phah zawk a ni. Pathian hnen atanga malsawmna leh kan thil duh te dawng hnim tur pawh hian keimahni mihring lamah project kan lo siam len ve te a ngai thin a ni. Mi tam tak chu rawngbawlna kawngah pawh Car mamawh inti viau si hian tawlai lir mamawh tawk lek ti hian rawng te hi kan lo bawl ve thei tlat mai a ni. Khawvel lamah pawh thalai te kan ni emaw, nu leh pa kan ni emaw, kan zirna kawngah leh kan eizawnna kawngah pawh kumin chuan chumi chu ka ti anga, chu chu ka zir anga tiin kan thil kan tih tur kha kan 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 ruat lawk teuh mai a ni. Kan ruat lawk zingah khanin tihhlawhtlin loh te chu awm mah se engemaw tal chu tihhlawhtlin a awm thin a ni. Chutiang chuan Pathian hnen atanga malsawmna leh kan thil duh te dawng hnem tur leh min tihhlawhtlin sak tur pawh hian keimahni lamah project Pathian tan kan lo siam len ve ti pawh hi a ngai thin a ni. Awle thalai te hianin hlimna hi kan zawng nasa em em mai a, mitin te hian hlimna hi kan zawng a, marawh chu kan hlimna zawn dan te in ang lo em em mai a, thenkhat te chuanin nula tlangval thenkhat te chuan ngaihzawngah te hlimna kan zawng a, mipat hmeichhiatna kawngah te kan chen a ni, sum leh paiah te a thenin kan um bawk a, kan hlimna zawn dan te in ang lo em em mai a ni, hei thalai ten social media te kan khawih nasa em em mai a, Facebook kan ti, hei WhatsApp kan ti, IG. Kan ti nasa em em mai a, heng te hi hlimna leh kan nun keimahni min titleitu tur, min hnawhkhattu tur kan zawng theuh mai a ni. Mahse heng zawng zawng ah hian ih hlimna min pe lo tawp chu a ni lo, eng emaw chen te chu min titlei ve a ni. Nuih pawh min ti nui ve, marawh chu chhungril ah heng te hianin hlimna min pe lo va, chhungril ah hian lungawina min thlen chuang reng reng lo mai a ni. A chhan chu a mamawh ber Isua Krista kan mamawh ber kan neih loh avangin kan nun hi a hnawhkhat zo lo a ni. Chuvangin Isua Krista hi hlimna a ni a, Isua Krista'n hlimna min pek erawh chu a nghet a, a tluantling a, engmahna ti chhe ve thei lo a, heng thil dangte hi chu ih kan lo ti ve a nih pawhin ih kan min min ti nuam kan nun ti nuam belh chhahtu atan hianin a tawk lek mai a ni. Thalaite hian entawn tur hi kan mamawh em em niin a lang a, mahse midang tih dan te hi kan copy nasa in kan zir nasa em em mai a, mahse midang tih dan kan copy nasat a, kan zir nasat hian keimahni min ti buai a, min ti chhe zawk mai a ni. Entawn tur a zawnga entawn tur tha ber chu super model Isua Kri Isua Krista entawn hi a ni a, Isua Krista entawn thalaite reng reng tu pawh an nun hi a buai ve lo va, Engmah hian a ti chhe ve lo. Chu chu kan mawina ber leh i mawina ber pawh a ni. Hmeichhia te pawh make up te kan inbelin kan inchei thin a, marawh chu heng te hi min heng te hian min ti mawi zo chuang lo. Make up te thawmhnaw te hi chu thil chhe thei leh thil tlo lo a ni a, Isua Krista inthuam hi kan mawina ber leh kan nalhna ber a ni. Tlangval pangai tak leh chhungkaw pangai takin Mo leh mi mo tha an zawn dawnin a inchei dan te eng ang nge a hmel tiin an zawng lo, eng ang nungchang nge a pawt a, eng ang mizia nge a neih tiin an zawng thin a ni. Chuvangin Isua Krista hi kan mawina ber leh kan thatna ber a ni a, Isua Krista hian inthuam ila chu chu kan mawina ber a tlo ber bawk a ni. Khawvel pawh hian muanna a zawng nasa em em mai a, hripui a rawn leng a kan hria a, hmun tinah hmun ram thenkhatah phei chuan ruang pawh inlai seng lovin an JCB ten an lai a, ruang kha motor in an inphur chhuak mup mup mai a ni. Kan mang ang em em mai a, khawvel thina kan lo hmachhuan ve thin. Finna te, ropuina leh thil tih theihna te chu engmah an nih loh zia kha a lang chiang em em mai a, kan thla bar a, Pathian kha kan au nasa em em mai ni. Pathian awm ring lo te pawhin Isua Krista an hmuh phah a, Isua Krista neitu tih a inchhal te pawhin amah kan hneih leh zual phah a ni. Khata chang phanin khawvel hianin thlamuanna leh hlimna dik tak hi min pe lo a, Isua Krista ah chauh a awm a ni tih kan hria a ni. Chuvangin Isua Krista hian kan duh engkim a nei a, thlamuanna a ni a, kan damna a ni a, kan hlimna kawng engkim, kan engkima kan engkim a ni tih kan hria a. Chuvangin a hnenah hian intulut thar ila, Isua Krista tan rinawmin ama tan theihtawp chhuahin tawngtaina nen a hnenah i panin amah chauh i bel tlat ang u tiin ka sawm thar leh cheu a ni e.